kan sawi lang duh a, tichuanin kan sawi duhna a inang hle mai a, tia mic kan vuah khan hnung lam atang hian hrui hian min pawt tlatin ka hre bawk a, chupawh chu Pu Muantea hnung ka rawn zui tho a ni. Hei Pentecost ni a ni a, vawinia hian a chanchin te, Pentecost ni thlen dan te sawi nawn a ngai tawh lo va, puitling rual inkhawm kan ni a, nimahsela an chan ang chu engtin nge kan chan ve thei ang tih hi vawinia sawi ka duh a, thupui atana ka thinlunga ri ring em em mai chu a man i pek ngam a ngai a ni. Kan thupui atan vawiinah kan vuah duh a ni. A man i pek ngam a ngai a ni. Jonathan Lianha, Mizo tlangval zai thiam tak leh hlaphuah thiam in hriat ka ring a, a testimony ka lo hre ngai miah lo mai a, engemaw chen ka ruih thei thil hian a lo ti buai ve nasa hle niang. Thu tha an hrilh a, a nuin a fuih thin. Nimahsela a danglam thei reng reng lo mai a, a nu beidawng chuan a man ka pek a ngai a ni. Ka fapa tanin chawngei tawngtaia Pathian ka au a ngai ni, a ti ta a. Kar tih chhung a fapa dam theihna turin chawngei tawngtaia Pathian au turin a nu chuan a man a pe a ni. Jonathan Lianhnaina sawi dan chuan kar khat chawngei a tawngtai khan kei chu ka tal buai tawh a ti. Awm ngaihna reng reng ka hre tawh lo va, sual lampangah hi ka tlan lui thei tawh lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela in lam let anga awm ka hreh avangin ka la tang lui mai mai a. Ka nu in chawngei a kar hnih Pathian auh kha chuan ka tlawm der tawh a. Tuna Pathian rawngbawltu Jonathan Lianhai a rawn chhuak ta nih chu a man i pek ngam a ngai ni tih vawiineh hian kan thupui atana ka vuah duh chu a ni a. Lal Isua thihna hneha a thawh leh khan ni 40 chhung vel khan mi zanga chuang hnenah Isua kha a inlar a ni. Kan lo hre tawh em ka hre lova, hei kan sawi lar vak lovin ka hria. Mi zanga chuang hnenah Isua kha a thawh leh khan a inlar a. Zirtir 12 te hnena a inlar chauh hi kan sawi thin a, midang zanga chuang hnena Isua kha a inlar a ni aw. A Bible chang hi kan chhiar teh ang. Korinthon khat bung 15, Korinthon khat bung 15, chang li leh chang li atanga chang rukna, Korinthon khat bung 15, chang li atanga chang rukna. Pathian lehkha thu ang zela ni thum nia kaihthawh a a awm a, Isua sawina kha a ni. Kifa hnenah a rawn inlar te kha, chumi hnuah chuan 12 te hnenah a inlar leh a, chumi hnuah chuan unau zanga aia tam hnenah a inlar leh a. Lal Isua kha a lo berah mi zanga chuang hnenah khan a thawh leh khan a inlar a ni. Ni 40 chhung vel khan. Nimahsela vawiin ah in ka sawi uar duh ber chu Pentecost ni ah a man pe tawngtai tak tak a Thlarau Thianghlim chang erawh chu mi 120 vel chauh an ni thung a ni. Ka zawhna chu mi 480 vel kha khawiah nge an awm tak tih hi a ni. Mi zanga chuang hnenah inlarna Pathian inpuanna chang mah se, Pathian hnathawh keng chhunzawm tak tak tu chu mi 120 chauh an ni a ni. He kohhranah pawh hian nasa takin Lalpa lo inpuang tawh thin a, Upa Singur Thantluanga te an lo kal tawh a, Pu Lalngaihawma te pawh an lo kal tawh a, Zorema te, Maruati te, Duhsaki te ngei pawh an rawn an rawn bawl tawh a, kan hnenah Pathian a inpuang lo chu a ni lo a ni. Nimahsela tuten nge Pathian thil tih theihna tak tak keng ang kan tih chuan a inpuan a chang ni lo, a man pe ngam mi 120 ang te khan Pathian hnathawh an ken chhunzawm thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A man i pe ngam ang em tih kha vawiinah hian kan thupui leh kan inzawhna tur chu a ni dawn a ni. Nula thianghlim sawm teh khin thui kan hriat than ka ring a, thianghlim an ni. Mo neitu puala thianghlim an ni. Keini Krista mo te kan ni a, mo neitu chu Isua a ni. Isua avanga intithianghlim sawm sawina a ni. Nimahsela chu Isua avanga intithianghlim sawm zinga panga chuan khawnvar tui an nei a, panga chuan khawnvar tui an nei miah lo mai a ni. Khawnvar tui kan tih hian kan mitthla dik loh ka hlau va, Bible-in khawnvar tui a tih hi chu oil a ni, hriak a ni. Hriak chuan a entir chu Thlarau Thianghlim a entir tihna a nih chu. Panga hriak chu a kang tlat mai ni. Pathian thil tih theihna an ken, an en chhuahna tur kha a kang tlat mai ni. Panga erawh chuan hriak kha an la nei tlat mai a. Tichuan, Mathaia bung 25 chang riat ah chuan, Tin, a a te chuan a fing te hnenah, In khawnvar tui kha min pe ve rawh u. In hriak kha min pe ve rawh u. Kan khawnvar te a thi dawn e, an ti a. Nimahsela a fingte chuan keini leh nangni tan a daih lo vang e. Vawiin Pathian hriat thihna keng Fedrick-a leh Remmawia an rawn kal a, chumi zarah chuan Lalpa hriat thihna ka chang ang kan lo ti ngawt palh ang e. Chumi zarah chuan ka chang ang kan lo ti ngawt palh ang e. Nangni leh keini tan a daih lo vang e. A zuartute hnenah kal ula lei ve zawk rawh u tiin an chhang a. Chu hriak thihna, thlarau thilin thil tih theihna kengtu ni tur chuan kan lei a ngai a, a man kan pek ngam a ngai a ni. Starbucks coffee in kan duh chuan a man kan pek a ngai a. KFC ei kan duh chuan a man kan pek ngam a ngai a. Pizza ei kan duh pawhin a man kan pek ngam a ngai a ni. Pathian thil a nih avanga a thawhna dawn kan tum hi a dik lo a ni. KFC ai hlu, Starbucks ai hlu, Pizza ai hlu zawk. Lalpa hriak thihna leh a thil tih theihna chang tur chuan a man kan pek ngam a ngai ni tih hi vawiineh hian kan thupui tur a ni dawn a ni. Kan Pathian nu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Isua ringtu kan tihte zingah hian mi chi hnih an awm a. Isua zuitu kan tih leh a zirtirte an awm a ni. Ka thusawi lo ngaithla tawh thin chuan kei chuan sermon in awih leh ngaihthlak nawm tak leh tawngkam chhep ngaihnawm hi ka tum lem lo va, Pathian thu a nihna angin ka rawn vawm chhuak tawp dawn a ni. Isua ringtu kan tih mi chi hnih an awm a, a zuitu, followers, kan tih an awm a, disciples kan tih a zirtirte an awm leh bawk a ni. Followers kan tih leh disciples. America ramah hian nizanah ka lo en a, Christian percentage hi 66% an ni a ni. Nimahsela chung 66% zingah chuan followers zingah chuan disciples tak tak hi engzat nge awm ang tih hi ni ka ngaihtuah. He Kohhran Mizo Church of Iowa hi mi 400 bawr vel in ni a, Isua zuitu followers in ni. Disciples engzat nge awm ang? Mizoramah khian mi 13,000, 30 lakhs, vel kan awm a ni. Kristian deuh vek kan ni. Chung mi 13,000 Isua zuitute zingah chuan a disciples, a zirtir tak tak hi engzat nge awm ang? Nuai khat kan awm ka ring lo hrim hrim a ni, disciples taka chu. Zuitu leh zirtir a inang lo a ni. A zuitute chuan Pathian hnathawh an chang thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A malsawmna leh Lalpa inpuanna an chang thin a ni. Nimahsela a zirtirte chu a dang daih a ni. Khawngaih takin Puma rem rawn phei lawk teh, kan ngen lawk em che, kan ngen leh lawk teng che. A zuitute chuan Pathian malsawmna an chang a, Pathian tihdamna an chang a, Pathian thil tihtheihna a zuitute chuan an hmu leh nge nge thin a ni. Nimahsela, a zirtirte danglamna chu a changtu chauh a ni tawh lo va, a thil tih theihna an keng chhunzawm thin a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua thusawi mai ni lovin Pathian thuruk an hnenah puan a ni thin a ni. Isua thusawi leh a thuruk hi nang miah lo a ni aw. Pathian thuruk hi chu mi zawng zawng hnenah Lalpan sawi rem a ti miah lo va. Mi zawng zawng hnenah puan a phal lo va, a disciples hnenah chauh a thuruk chu hriattir thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tum khat chu India ram hruaitu pakhat nen hian ka sawi chhuah pawi em lo ang chu maw. Kan inkawm a, keimah min tih lawm a tum vang nge ka hre lo. Kan inkawm tawp lampangah chuan Mister Frederick Tunah hian India ram thuruk i enkawl a ni min ti chu pawimawh ngawih ngawih inhriatna hi ka nei a, eng emaw riau inhriatna ka nei a ni. India ram khawitu pakhatin Mister Frederick, tunah India ram thuruk i hria a ni min tih chuan a hlu em em hian ka inhria a ni. Chu India ram pakhat mai pawh ni lovin Pathian ram thuruk chu Lalpa hian mipui zingah a puang ngai lo. A disciples te hnenah chauh a puang thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian Isua zuitu kan nih mai hi Lalpan a duh tawk lo va. Zirtirah siam rawh u tia Isua thupek a awm avangin vawinia ring tharah chuan keini siam tur ni tawh lo va. Ringtute hi a zirtira kan siam theihna turin vawinia hian a man pek chungchang kan sawi dawn a ni. Lalpa hian amah zuitu hi a duhtui vak lo ni te hian ka hria. Mizoramah chuan thu kan sawi dan chuan mi dik vak lo te, mi corrupt te, mi fel vak lo te chu rawn inkhawm ve vak tawh lo tur te kan ang khum thin tih te hi ka hria. I lo en ve vek a Mizoram thil thleng chu news te keini ai ai hi ni ve zawk hian ka hria a. Chuvang chuan sermon pawh in ngaithla vek tih ka hria a. Rawn inkhawm ve lo tur te, kohhran a inhmang ve lo tur te, an rawn inkhawm ve hrap hrap te chu an lemchanna mai mai angah hian thusawitute hian kan chhuahsak thin a, mi fel lo ni kan hriat chu. Nimahsela Bible keng in Isua ve thung chuan amah zuitu atan hi chuan a duh tui vak lo ni te hian ka hre thin. Chhiahkhawntu kan tih tax collector kan tih te hi mi corrupt em em ah a hun lai khan an ngai ni. Mi dik lovah an ngai hret a ni. Khati hun laia chhiah an khawn dan chu kei hi in chhiahkhawntu in tax collector lo ni ta ila Iowa chhung zawng hi sorkar hnenah khan ka commission dawn a ni. Kan hrethiam ang tawh. 100 million velin Iowa hi sorkar hnenah ka commission ta a ni, ka pe ta a ni 100 million kha. Kei chuan 100 million ai tam daih ka in hnen atang hian collect leh ka tum dawn avangin an duham an ti a, an dik lo an ti a, pawisa lampang an rinawm lo an tih avangin chhiahkhawntu kha an hmu dik ngai lo a ni. Zakaia te kha chhiahkhawntu an ni a, Mathaia te pawh kha chhiahkhawntu an ni. Nimahsela chu chhiahkhawntu mitling lo em em mi in engah mah an ngaih loh. Mi dikah pawh an ngaih loh chuan Lal Isua hmuh ve a chak em em a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Theipui kung a lo lawn te kha Lal Isua khan a hnawl reng reng lo va, Zaka i lo chhuk rawh, vawiinah hian i inah ka thleng dawn. Lal Isua hian amah zuitu atan hian mi rinawm lo a an ngaih pawh hi a pawm tho. Mi dik lo a an ngaih te pawh hian amah an zui chu rem a tihsak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau deuh mak ka ti em em chu amah zuitu atan hian a van duh tui lo ka ti a. Mary Magdalene, Mary Magdalene kan tih, a kaw chhunga rammawi pasarih lut an tih te kha. Ramhuai tih buai hi in hmu tawh em ka hre lo. Keini chuan kan hmu fo mai a. Ramhuai pakhat lut tur pawh hian eng angin nge sual kawng an hawn ang tih hi rawngbawltu chuan kan ngaihtuah thin a ni. Pakhat lut tur pawh hian kha Mary Magdalene kha ramhuai pasarih in a luh chian a nih chu. Hmeichhe lep chiah tak a nih ka ring a. Hmeichhe khawlo tak a nih ka ring a. Hmeichhe nun chawhpawlh tak a nih ka ring. Nimahsela chutiang mi pawh chuan amah an zui hi Isuan rem a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah zui tu atan mi fel leh tha chu a thlang lo. Chu chu Farisai te khan an hrethiam thei reng reng lo. Engah nge misual te bulah zanriah a kil? Engah nge suamhmang te bulah zanriah a kil? Amah zui tu atan chuan i tlin lo ang ang khan Lalpan a pawm che. I tha tawk lo ang ang khan Lalpa chuan a hnawl lo che. Lalpa si fakin awm rawh se. Mak tum khat ka ti em em chu KS ka ti hi min hrethiam mai ang ta rawh. Taksa inzuar thin pawisa an duh vanga taksa inzuar thin hmeichhia ang te. Drugs in a tih buai hi tunhnai hi Mizoramah an tam em em mai a. Tunlai hi a rawn puak darh tih mai tur khawp hian kan khaw tualah a rawn pung a ni. Tum khat chu ka vei em em mai a, kan thusawi ngaithlain biakin a rawn thleng thei si lo. An hnen zawk thlen a ngai nih hi ka ti a, Vanapa Hall a hming an sawi thin in hriat ka ring. Chumi bul ah chuan zan dar khat dar hnih velah hian motor hian ka ding reng a ni. Chutia motor a ka din lai chuan ka bulah hian motor pakhat a rawn ding ve a, tichuan a glass an down a, kei pawn ka down a, hmaikawn ka vuah daih a, lukhum ka khum bawk a, min hre lo aniang. Ka pu, nulai nghak ve em ni? Min rawn ti a, chulai ka bula motor rawn ding te chuan Thu dik ka sawi a, aw nghak ve e ka ti a, ka nghak reng bawk a ni. Tichuan nghak ve e ka tih chuan hei ka thianpa hi hmanhmawh bawk hria tih min betu chuan a rawn chhuah hunah pawh ka thianpa hi kian hmasa la a rawn ti a ni. Tichuan kei chuanin ka kian hmasa phal bik lo a ngawi rawh, nang nge ka thleng hmasa zawk ka kian phal reng reng lo chu a rawn chhuak hmasa ber chu keimah ka phur a ngai ni ka ti a, kan inchhuh a nih chu. Ka tawng atang chuan ka aw ri atang chuan min hre deuh a nih ka ring. Ka pu, i tawng chu ka hriat hnu pawh nang em em tu nge i nih le? min ti a, ka hmaikawr ka phel ta a ni. Min lo hre em em mai a, ui ka zak lutuk ka han ti a, rawngbawltu kha ka lo ni bawk sia, chulai mipa pahnih chuan I chu khawi vengah nge in awm? ka ti a, an veng te an sawi a, in vengah pawh ka rawn khuh hriat hlawl lawm te kha ka ti a, an in mawhpuh leh a, keimah tak tak pawhin dawr ka tum lo, ka thianpa hian dawr a tum a a ti a, an in mawhpuh leh a ni pahnih kha, a tu zawk nge tum zawk pawh chu ka hre ta lo va, i mak em em mai chu, chumi zana chutia motor a ka din lai chuan ka ding a ni tih kha an lo hria a nih ka ring. Palian em em mai pakhat hi rawn kal a, fit ruk chuang daih hi a ni. Tichuan Pu Frederick kan pi in a hmu duh che a, I be lawk thei ngem? tiin min rawn sawm a ni. Kan pi tih awmzia chu eng nge a? ka tih chuan ka inpuang mai anga ti. Kan pi ka tih chu Mizoramah chuan damdawi vawrh tu lian ber pawl a ni ang a ti. Damdawi theh darhtu lian ber pawl a ni ang. Chu mai pawh chu a la ni lo va, a hnuaiah hian sex worker kan ti case ang hi a nei tam em em mai a. Nimahsela kan pi hian hmuh che duh tlat mai a, kei hi a body guard ka nia tih nih chu. Chutiang reng reng hmeichhia chu ka la hmu ngai lo, hmuh ve hrim hrim pawh a chakawm ka ti a, hmu duh teh reng mai ka ti a. An pi awmna lampangah chuan kan phei ta a ni. An pi chuan ka mitah pawh min en tha ngam lo va, inthlahrung em em mai hian lawmthu ka hrilh duh che a ti ve tlat mai a ni. Chu an pi chuan mittui tla zawih zawih chunga lawmthu min hrilhna chu a mak a ni aw. Frederick, ka chanchin a hrilh tawh che tiraw? Min ti aw hrilh tawh ka tih chuan a mak lutuk Pathian that ziah hi tia mittui a tla leh a. Covid lai khan in TV home crusade kha kan chhuak thei lo i phone atang ka lo en ve a ti. A natna chu ka sawi sak lo mai ang. Natna khirh tak khawvelin a tihdam theih loh hi ka vei a ti. Mahse TV home crusade kal tlang khan thlarau thianghlim in keih misual hi min khawih ve nih chu ti. Amen. Lalpa chhi fak in awm rawh se. Frederick ka dam tlat mai a a ti nih chu. Lawmthu ka hrilh duh che a a ti a. Chu thu a sawi zo chiah chu kei chu ka lawm reng reng lo a ni. Dam reng chung si khan Lalpa hnathawh chang reng chung si khan damdawi zawrh a la thulh chung lo va. KS tam tak neih a la thulh chung lo va. Pathian mi zia hi ka hrethiam thei lo a ni. Ka lawm reng reng lo, ka hmel kha a hmuh thei ngem ka hre lo va, ka mitmeng kha a danglam vek a ni. Kan chhungte na tak tak an dam lo a, engah nge misual zawk an dam? A mak lutuk misual te van neihna hi tawrh ang. Misual te van e, thui tak motor accident an lum pawhin an thi tak tak thei lo. Misual hi. An rawn chhuk a inbeng fai thawk thawk a, dam leh mai. A fel fel a rawn bawl tu, a rawn bawl tu hi ho te te an inhliam a, an na a tawrh. Misual te van neihna hi ka hrethiam thei lo a ni. Ka hrethiam thei lo i lawm miah lovin inah ka haw a, Pathian inah ka tawngtai a, vui takin ka tawngtai a ni. Chutah Pathian chhanna ka dawn chu maw ka fapa, nikin nia ka hma a rawn din hunah tumah hian chhuan lam an nei dawn lo. Ka hnenah i la inpuang ve lo tiin chhuan lam an nei dawn lo. Min ngaihsak miah lo mahse a hnenah ka inpuang a ni ti. Lalpa chhupakin awm rawh se. Lalpa hian amah zuitu atan hi a va han duh tui lo em ti hi ni ka ngaihtuah chu ni. Chuvang chuan vawiinah hian tling lovah lo inngai suh. I nun chu tha tawk lo mahse, fel tawk lo mahse, chak lo tak chung pawh amah i zui ve hram hram te. Amah i beisei ve hram hram a nih chuan a tawpah Lalpa hnathawh i hmu leh ang tih ka sawi duh a. A ti dam leh nge nge thin a. Lalpa'n chhang pek panga leh sangha pahnih a ti pung a, mal a sawm leh thin a, a hnathawh an chang leh thin a ni. Beidawng suh. He crusade chhungah hian beidawng reng reng suh. Nizan i la dam lo a ni maithei, vawiinah i la dam lo a ni maithei, naktuk zanah i la dam lo a nih pawhin beidawng suh. Amah zui tlattute chu Lalpa hian a ti beidawng ngai lo. An duh hun takah hna thawk lo mahse, ama duh hunah Lalpa hna thawk thin. Amen. Lalpa chu fak lam rawh se. Keini chuan tunah kan duh lawm tawh. Keini chuan nizanah kan duh lawm. Mahse amah zui tlattu chu an duh hunah thawk lo mahse, Lalpan beidawngin a kirtir leh ngai lo hrim hrim a ni. He thil ka hmuh hi mak ka ti em em chu Aizawl khat la vengah tum khat chu rawng kan bawl a, tichuan thu ka sawi zo ka tawngtai hi mipui an rawn chhuak thin a, mitthla ah hian a la cham reng, mipui zingah hian hmeichhe pakhat hi ka hmuh ka an thei lo, amah ka en hian rinna nung a nei tih ka hmu thei a ni. A hmel en hian a eng ni ber hian ka hria, rinna nung em em nei hian a rawn ding a, midang pawh ka tawngtai hmasa lo va, amah chu ka pan a, Ka pi, enge ka tawngtai sak ang che? ka ti a. Frederick, Nau ka pai thei lo. Kum 15 pasal ka nei tawh. Mahse nau kan la pai thei lo, a ti a. A sawi zawng chuan rinhlelhna a nei lo tih ka hria. Ani chuan ka tawngtai sak ang che ka ti a, lu chungah kut khatin ka tawngtai sak a ni. Tichuan ka tawngtai hnuah chuan nau an pai leh an pai loh chu an test a, naute chu an la pai chuang lo va. Kan rawngbawlna a rawn kal leh a, en khan hnual hmel, beidawng hmel ka hmu lo. Rinna eng, rinna ngai chiah nei khan a rawn kal leh a, hmuh hi nuam ka ti a, ka sawi zawng pawn ka mitthlain a la chang thei ni. A lu chungah kut khatin ka tawngtai sak leh lawm takin a haw a, naute an pai leh pai lo an test chuan an la pai thei chuang lo a ni. Aw, mi tam tak chu ni se an beidawng tan ang mawle. A vawi thum nan kan rawngbawlna a rawn kal leh a, hnual hmel reng reng hi ka la hmu lo ni chu. Chu chu ni, chu kan pi chu ka mitthlain a reh thei tawh loh chhan chu. Hlim takin Lalpa a la chawi mawi a, a hmel hmuh hi nuam em em mai a. A lu chungah kut ka nghat nawn leh ta a, amahin beidawng hmel hi ka la hmu chuang lo va, kan inhmu tawh lo a ni. Kan team hian January ni khat ah te heng hun pui em pawh hospital chhuahsan thei lo khawpa na hi i thlawh u kan ti a, January ni khat ah hian Aizawl hospital hrang hrang kan tlawh a ni. Ebenezer Hospital an tih pakhat a kan tlawh a kan insem darh lai hian kan team te hian room thenkhat an lut a, kei room dang ka lut a, ka inthen darh a ni. Kan team te room thenkhat a va lut chu a rawn tlan chhuak a, speaker hmeichhe pakhat i hming kan hrilh a tap ringawt mai an ti a. Engati nge ka tih chuan kan va lut a, tute nge i nih tiin min zawt a. Frederick-a te team te kan ni kan tih khan an tap ringawt mai a, Frederick-a chu ka hmu duh an ti a, i rawn kal thei ngem an ti a. Kan team te chuan hmanhmawh takin min rawn ko ta. Chu pindana ka va lut chiah ka thil hmuh mak zia chu naute he pai thei lo. Ka tawngtai sak a beidawng thei reng reng lo kha. Chu khum mah chuan naute a hmani chiah khan a lo hring a. A naute thar pawng chuan chu khumah chuan a lo mu a nih chu mawle. A mittui tla kan tawngtai chhanna naute a lo pawm lawm lutuk chu ka hming a rik khan a tap lo thei lo va. Lawmthu sawiin a lu chungah kut ka nghat a, chu naute chu a hming ka va phuah sak a, Elizabeth-i ka va tih sak a. Naute chu a thang lian ta zel a, tunah pawh hian ka piancham ah te hian a nu nen hian birthday gift hi min rawn la thawn thin a ni. Ka sawi duh taka chu a tirah kan beisei angin thleng lo mahse, amah chak lo taka kan lo zui ve hram hram le Lalpa hian a hmuh hmaih ngai lo a, a tawpah chuan Lalpa hian hna thawk leh thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan thiante pawh ni se, kan hnathawhpui te pawh ni se, ringtu ni lo mahse, an duh phawt chuan rawn huai rawh, rawn sawm rawh u. Ringtu kher lo pawh hian Lalpa a rawn beisei chuan Lalpa hian hna thawk tho zel. December ni 24 urlawk zan kan tih angah hian Aizawlah kawngpuiah thu ka sawi a, mi tam tak a rawn kal khawm a ni. Nuihzatthlak leh mak ka ti em em mai chu thu ka sawi zo dam lo, ka tawngtai lai hian vai kawng kal pakhat hi a lo dam a ni. Amah khawp mai vai kawng kal tlang tur pakhat hi a dam a. A kut che thei tawh hlek lo chu ni 24 December zanah chu a dam ta tlat mai nih chu. Kan lawm em em mai a, a dam bawk se Kristian ah a inpe dawn nih hi. Ni 24 zanah tak mai Isua pian cham dawnah tak mai ring thar kan nei dawn a nih hi ka ti ka lawm em em mai a, stage ah ka ko chho a, a dam dan zawng zawng ka enfiah pui a, a dam chiang em em mai a, a dam a ni tih kan chian hnuah chuan ka zawt a, a ni leh thianpa Mizo tawng kha a thiam a, Kristian a inpe duh ngem ka ti a, chu vaipa chuan ai duh chuang lo vang. A beidawn thlak a sin aw, a dam chian teh lul a ni. Kristian a inpe duh ngem ka ti a, ai duh chuang lo vang a ti hi ni. Aw Isua hi a va han tha em ka ti. Keini chu kan tana ti let lo tur hi thil tihsak kan duh lo va, kan tana tha let lo tur hi engtin mah thil pek pawh kan duh lo va. Nimahsela Lal Isua mizia chu amah hnungzuitu ni duh chuang lo tur hnenah pawh a thatna a lantir thin a, Vawiin tling lovah lo inngai suh ang che, Lalpa chu fakin awm rawh se. He Kohhran member i nih te, rawngbawlna chanvo i chelh ve te, i nun chu nangmah i duh thu sam lo mahse Isua hian ama hnungzuitu tan chu a duhtui lem lo. Chak lo tak chung pawh amah kan zui hi Lalpan rem a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela vawiinah hian kan insawmna chu hei hi a ni. Isua zuitu mai ni tawh lovin a zirtir i ni ve tawh ang u. A hnathawh changtu mai ni tawh lovin, a malsawm zar zotu mai ni lovin a hnathawh keng chhunzawmtu. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thil tih thil a keng chhunzawmtu, a disciples a zirtir i ni ve tawh u. Tahanah tum khat chu rawn kan pawl a, tia thu ka sawi hi Vengpui Methodist kohhranah a ni a, YouTube ah an live a, TV ah an ti chhuak bawk a ni. Chutia kan hlim kha TV an ti chhuak chu nu pakhat hian a lo en a, a au vak mai ni khawkhe lo hian a let tawp mai a. A pasal in a kai harh thei si lo, a mang ang chu biakin kawtah min lo chang a. Inkhawm kan ban hian an chhungkua thil thleng chu min hrilh ta a, a au vak mai a, hmu che kha a harh chhuak thei tawh lo a ti a, ka hrethiam mai a, a kawchhunga ramhuai a tal buai nei. Ka hlim thla en khan a kawchhunga ramhuai a tal buai ni tih ka hria a, tichuan an inah kan tlan lut ta nghal a, i lo hmu tawh em ka hre lo va, YouTube ah hman deuh chuan a awm thin a, mahse tunah chuan a bo ta kan channel a chhiat avangin Kan va luh pawn a la harh lo a, a taksa ka khawih chuan a rawn ṭe a rawn harh chhuak ta. A kawchhunga ramhuai chu a tal buai a, mi au khum ta vak vak mai a. An chhia min lo kawl tawng ten an chhia min lo a, ka hrethiam lo a, nasa takin a chhe zawngin min au khum chiam chiam mai a. Amah thlarau sual leh ka Isua kha an inhmachhawn chu ni der tawh mai ni. A inkhawhsa nasa em em mai a, an pa chuan min hrilh a, kawlpui thiam hnenah vawi tam kan kal tawh. Kan neih tam ber pawhin amah an dawina sutna turin kan pe zo tawh, a dam thei lo a ti a tap zawih zawih mai a, kan khawngaih tak zet a ni. Engemaw chen an inhmachhawn hnuah chuan Lal Isuan hnehna a chang ta a, a dawi chu sut sakin a awm ta a ni. A ka atang hian artui leh rawmawl hi kan pawt chhuak a ni, artui kawr leh rawmawl hi a mak khawp mai. Hnehna ropui tak mai Isuan a chang a, a tukah a pasal lawm lutuk chu lehkha hian a rawn tuam a, Cheng nuai nga hi mi rawn thawn a ni. Kan rethei zual em em lai a ni a, cheng nuai nga hmanna tur hi ka hre em em mai a. Cheng nuai nga kha han ak haw ta ila kan inah kan gas a burner a kim thei tawh lo, ka nuin tul thir a hawlh thin ka ang te kha kan thlak ang a, kan inchhunga bucket a te kan khai thin te kan thlak ang a, cheng nuai nga hmanna tur hi ka hre tam tak zet a ni. Nimahsela cheng nuai nga kha ka awt lo a ni lo. Cheng nu cheng nuai nga kha ka la haw a nih chuan kha mite khan an damna kha an lei chhuah an ngaih ka hlau a ni. An pei ta an ngaih ka hlau hret a ni. Chuvang chuan cheng nuai nga chungah chuan ka ziak ta, a man in pek a ngai tawh lo ve. Lal Isuan a man a pek sak tawh cheu tih hi ka ziak a, ka thawn kir leh ta a. Kawlpui thiam te angin an damna kha an lei chhuah rual a ni lo. A thlawnin Lalpan a ti dam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute ka sawi duh tak a chu. Ta hawnah khan ka ti nge kha leh chen kha ka tiang khan a lo buai. Sawi tur ka ngah a nia. Myanmar rama rawn kan bawl na hi. Kha thu an darh te khan hmeichhe pakhat an rawn kawi a, an dawi leh a. Amah chauh kha an dawi avangin khum faiin a ti buai a ni. Khum faiin a ti buai a, khilai tahan a awm te chuan in hre thang em ka hre lo va, emaw rawngbawltu kan nih avangin keini kha min rawn bawr deuh pawh a ni maithei. Khum faiin a ti buai tlat mai a, helaia kan pute bul angah hian thu dun pawh ni se, a bula min a kai thei chuang lo, amah chauhin khum fa hi a kai a ni. A peih phawt chuan ni khatah zathum pawh deh hlum thei. Mahse a rem thei chuang lo. Amah hi a vual nasa em em mai ka khawngaih a, an dawi hi a ni a. An rawn hruai kan rawngbawlna Lal Isua hmingin kan hmachhawn ta. A hring hian a luak vak mai a, an dawi zawng zawng chu a insut a ni. Ka sawi duh tak chu hei hi a ni, Tahanah Isua zuitu an tam lutuk. Nimahsela khang sal tang te khan zalenna an chang reng reng lo. Engati khang sal tang te khan zalenna an chan kan tih chuan Isua zirtir ten tahan leilung kan rap a. Sual thil tih theihna a lo tlawm ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. America ramah Kristian 66 an awm hi a tawk lo va. Isua zirtir engzat nge awm dawn? Helai Kohhran Aiua ah hian, Mizo Church of Aiua ah hian Isua zuitu zali chhuangin awm hi a tawk lo va. A zuitu engzat nge awm dawn? Lalpa malsawmna beiseitu, a tihdamna beiseitu kan nih reng hi a hun tawh lo va. Hallelujah! Kan nih reng a hun tawh lo. A thil tih thil a kengtu, Lalpa hminga midang malsawm theitu a zirtir kan nih hi a hun tawh takzet a ni. Unau chung thu chu ni Lalpa hian mi rawn kentir a ni. A zirtir ni tur chuan chawhpalh nun a rem lo va. Tling lo taka amah zui ve nawk nawk a rem lo va, a zirtir ti tur chuan amah leh a chhungkua ai pawhin Isua hmangaih a ngai a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a zirtir ti tura qualification a ni. Amah ai pawhin, a neih ai pawhin, a chhungkua ai pawha amah hmangaihtu ni lo chu a zirtir ni thei an ni lo. Tlangval pakhat chu Isuan a zirtirah a sawm a ni, ti rawh. Nimahsela chu tlangval chuan, Lalpa, ka pa, min vuitir zet rawh, a ti a ni. Min vuitir zet rawh. Kha kha a chhui mite sawi dan chuan a pa thi a vuina ceremony chauh a va tel dil kha a ni lo an ti. A pa kha la dam reng an ti alawm. Min vuitir rawh a ti awmzia chu, ka pa hi min enkawl fel tir phawt rawh. Ka pa hi hrisel tawh lo si, upa tawh si, ka chhungkua min enkawl fel tir phawt rawh. Nimahsela, Isua aia a chhungkua hmangaihtu zawk chu a zirtir ni tlak a ni lo, a ti tlat mai nih chu. A zirtir qualification hi a sang a ni aw. Tlangval pakhat chu a zirtir a Isuan a sawm leh. I nei zawng zawng chu va khalh la, Pathiante hnenah va pe la, ka zirtir ni rawh. Nimahsela chu tlangval hausa chuan a neih a tam em em mai a, Isua zirtir nih kha a hnawl a ni. Aw, ka va han uipui em! he tlangval hi? Isua zirtir kha lo ni ve ni se Petera te bulah hian a hming kan hmu a, chatuanin a hming hi a reh tawh lo vang a, Jakoba te karah, Johana te karah, Bartholomai te karah a hming hi kan hmu ve tur hi a ni. Nimahsela kha tlangval khan Isua aia a thlan zawng zawng kha a ral vek tawh a. Bible in a hming pawh pe lova amah pawh a ral a ni. Mahse engkim dang aia Isua hmangaihtute chu chatuanin an ral ngai lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An nun chang ngam chuan an humhim thin a. Mahni nun humhim duh chuan an chang thin a ni. Chuvang chuan Isua zirtir i nih dawn chuan zuitu ni lo. Zirtir i nih dawn chuan aman i pek ngam a ngai a. I nun, i neih leh i chhungkua ai pawh Isua i hmangaih a ngai ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu zirtirte kawng a ni. Tumkhat chu Mizoram chhim lam Saiha kan tihah hian rawng kan bawl a, chumi hma Champhai rawng kan bawl lai chuan hei Remmawi hi fapa pakhat tunah hian a nei tawh a, ṭah belh deuh mai a nei a. A fapa ṭah belh dan hi chu pui tak a ni. I mak ka ti em em chu. Hei, mi te hian an fate hi hmeltha hi va tihpui lo mai la, nu leh pa te mit atanga an hmeltha em em mai te rem mawi fapa atang hi ka hre thiam a, nu leh pa te mit ah chuan a lo hmeltha a ni tih te, hei fapa amah pawh ang lo rem mawi pa ang deuh mai, nui ngai reng reng lo patling nghal awt mai hi nei a fapa. Ani inkhawm ka inkhawm ka kal tur phei chu a fapa hi min thlir dauh dauh mai a, thut dan te lah a patling em em mai a. Chutiang fapa a pa mit atang chauh a hmeltha tur hi a nei a, chutiang fapa chu a nei dawn ni tih hi kan sawi sak chak hrim hrim a. Nimahsela, tuna mi Asafa a tia Sama mi Lalpa faktu hming kha a chawi tir a ni. Chumi hma chuan Champhai rawng kan bawl laiin an nuin a rawn bia a, hema rema bulah khan naute an pai thu an nuin a rawn hrilh a ni. A lawm em em mai, naute an pai a khi reng mai, a ha hi lang reng hi ni mai. Kem kan nei kan kem parte la ruih suau suau lai pawhin a nui reng mai. A mangan thlak hi ka ti a, Marem nui tawh lo deuh teh ka tih pawhin tarmit ka vuah lo a, an rui ka hmu thei lo a ti a, a then reng mai a, a ni ro vek ang tih hlawng khawp hianin a hlim a ni. Naute an pai ni tih kan hriat chuan kan team pawn kan lawmpui a, lawmthu sawi tawngtaina pawh kan nei sak a, amah pawh hlim a, kan hlim tlang a ni. Nimahse rawngbawlin kan kal zel a, kan kal zel a. Saiha rawng kan bawl lai chuan an nu bawkin a rawn be leh a, an chanchin a rawn hrilh a ni. Naute kan va check a ti. Doctor chuan i puma i naute pa hi tunah hian a che lo, movement a awm lo. Chuvang chuan kar khat lo tawngtai ula hun ka pe chauh a, movement a awm belh loh chuan naute hi ka paihsak lo theih lo che u. Tih thu thin thawng tak mai chu Remmawi a rawn hrilh a ni. Kan mang ang em em mai a ni, mahsela Pathian rin kan la duh a, kan tawngtai a ni. Kan rawngbawlna kal tlang hian Lengpui khua mi a chi kawng hmun hnih an zai chhiat sak tawh, chhul an paih sak tawh. Chhul nei tawh lo, a chi kawng hmun hnih an zai chhiat sak tawh hian naute pai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu report min rawn pek tir chuan kei pawhin ka ring lel a ni. An sawi uar a nih ka ring a, a medical report ka dil a, min rawn thawn vek mai a. A chi kawng hmun hian zai chhiat chak tawh, chhul paih tawh chu eng anga miracles nge chhungah thlen ang ka hre lo. Naute pai tlat mai a, chu naute chu an hring a, tunah thang lian a mak khawp mai. Khatiang te kan hriat tawh vangin khatianga an pum chhunga naute pawh a che lo a nih pawhin kan Deputy Speaker naute lo piang tur chu Lalpa pawhin a duhsak deuh te hi kan ring a ni. Midang pawh ti dam alawm mawle, Lalpa hian a duhsak deuh te kan ring a, kan tawngtai kar khat chhung Pathian hnenah kan tawngtai a ni. Kar khat hnuah chuan hospital ah va kal leh a, doctor report ah chuan naute hi a che lo a ni tawh lo, a lungah reng reng hian phu awm tawh lo, heart beat awm tawh lo. Chuvang chuan ka paihsak lo thei lo che u a ti ta a nih chu. An nu chu an zai dawn a, an nu chu mihringah a bul awm tura duh ber chu a pasal Remmawi hi a ni ang a. Remmawia pawn awmna atana a duh ber chu khalai zurui drugs addict kan campui tih ai chuan an nu bula awm a duh ngei ngei ang. Haw suh, haw rawh tiin vawi khat mah ka sawi lo. Nimahsela Remmawia chu ka zawt ta, i haw duh ngem ka ti a, ti hian a sawi ni, ka nupui ai pawhin, ka fa lo piang tur ai pawhin Isua ka hmangaih a ti a ni. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute chu chu Isua zirtirte qualification nei tlat mai nih chu. A van huaisen em ka ti a, mahse amah na sawi chu Thlarau Thianghlim min awmpui ve thung a ni ti. Tuiah kan chen chuan eng ang pawn min hnek tum se, min pet tum se, tui avang hian kan na thei lo. Thlarau Thianghlim min awmpui chuan eng anga chhiatna pawhin min khawihna thei lo a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, a nupui ai pawhin, a fa an chhiat ai pawhin, a chhungkua ai pawhin Isua hmangaih tlat mai nih chu. Mi tam tak hian enga tinge corruption an tih? Dik loa sum an lak luh, dik loa thil an sawi, dik loa hna an thawh. Isua ai an chhungkua an hmangaih vang a ni. Isua ai an chhungkua an hmangaih a ni. Ka hrethiam tan lek lekin ka hria nupui la nei ve lo mai la. Ka ngaihtuah lo fa te nei ta ila, nupui nei ta ila, patling tan chuan kan nupui fanau te an rethei ai chuan dawt sawi hi awl ka ring. Dik vak lo a thil tih mai hi awl ka ring. Nupui fanau ten an tawrh ai chuan dawt sawi hi awl ka ring tlat a ni. Mi pakhat kan rawngbawlna min tuipui em em tute chhungkua hi an ni a. Min tuipui tak zet a. Thil kan hrethiam chho telh telh a tah chuan kan man tak a chu an hnathawh leh an chhungkaw khawsak a inmil lo. An hnathawh ai sang deihin an chhungkaw an khawsa a ni tih kan hrethiam ta a nih chu. Kan titi pui ta a, an sum lak luh dan thlak turin Remmawi nen hian kan sawipui a ni. Nimahsela chungte chhungkua chuan an thlak phal reng reng lo. An chhungkua ai khan Isua an thlang tlat lo mai a. Isua ai khan khawsak nawm an thlang tlat mai a. Chu pa chuan Isua ai chuan a nupui fanaute a hmangaih a. Isua zuitu a ni lo tiin ka sawi lo va, a zirtir erawh chu ni thei miah lo a nih chu. Vawiin ka sawi duh taka chu hun pumin full time in kan team ah rawn kal rawh u ka ti lo va. In kohhran pawh hian Kawl ramah missionary te pawhin nei tih ka hria. Missionary in an kal ve kher rawh u ka ti chuang lo. Thenkhat chu Lalpan thu sawi tura ruat te kan awm a, zai khuai tura ruat te pawh kan awm a ni. Hei hi rawngbawlna bik a ni chuang lo. Thenkhat chu company ah Lalpan a ambassador tura dah se tih kan sawi tawh kha. Lalpa chu pakin awm rawh se. Thenkhat chu in hnathawhna hmunah te, thenkhat chu in factory ah te Lalpa hian ambassador tura dah che a ni. Kha khi eizawnna ngawt a ni lo va, i rawngbawlna a nih chu. Khami hmunah khan Pathian thil tih theihna kengtu ni tur chuan Kristian i nih mai a tawk lo va, disciples i nih a ngai. Hallelujah! Kristian i nih mai a tawk lo, Isua zirtir i nih a ngai. Chu tur chuan vawiin nei hian missionary a kal kher ka sawi lo va, pastor i nih ve kher ka sawi lo va, speaker i nih ve kher ka sawi lo va, a zirtirte qualification chu amah ai pawhin, a chhungkua ai pawha Isua thlang thintute, hmangaih tlattute Lalpan a zirtir a chhiar a ni. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Vawiin a zirtir i ni ve thei ni. Chuan zirtir i ni a nih chuan i awmna piangah nangmah kal tlangin Pathian thil tih theihna a eng chhuak ang a. I awmna piangah nangmah kal tlangin Pathian hnathawh a lang chhuak dawn a ni. I hmangaih zawk em nangmah ai? I chhungkua ai Isua i hmangaih zawk em tiin Lalpan a zawt che a ni. I nun khan amah ni pek ngam ang ai. Min hruai la ka zui ang che. Min tirna ka kal ang tih hla kha kan hria tawh lo. Khami hla phuahtu ropui deuh mai khan a sawi chu missionary kan tirh chhuah pawhin a ti. Kei pawhin missionary ah hian ka kal tawh thin a ti. Kan chhungkua chu kan kalsan thei. Kan hna pawh kan kalsan thei. Har ber chu mahni nun kalsan hi ti. Mahni nun chan hi a har ber a ti alawm. Unau tu vawiinah thalai eng emaw zat in thu a, nimahsela zirtirtu a awm te an zirtir lo thei si lo va, mahse thahnem ka ngai khawp mai helai thu hi. A rem leh nakinah ni dangah pawh ka la sawi belh dawn a ni. Pathianin a rawngbâwl a min hruai chhoh tirh khân a hnathawh chu ka hmu ka hmu tawh a. Kan rawngbâwlna kal tanga Pathian inpuanna te pawh kan chang kan chang tawh ṭhîn a. Nimahsela keimah kha ka inthu khawp lo a ni. Mi an rawn pan a, kan ṭawngṭai a, dam lova an kir leh hi na ka ti em em a. Beisei sâng tak neihin an rawn kal a, an beisei ang a thlen loh hian keimah hi chhun angin ka na em em ṭhîn a nih chu. Chutia induh khawp lo taka rawngbawltu ka nih lai chuan Thlarau Thianghlim hian ka thinlungah thu rawn sawi a, Ka fapa, hriak thar ka thih dawn che a. Chu hriak thihna i dawn duh chuan a man i pek ngam a ngai. Amen. Lalpa chhip fakin awm rawh se. Chhandamna chu a thlawn a ni. Hriak thihna erawh chu a man kan pek ngam a ngai ni aw. A man i pek ngam a ngai. Elisa hriak ka thih ang kha. Baptistu Johana hnenah pawh chu thlarau ang chu ka pe a. Johana kha Eliza thlarau ang pu mi tih a nih kha. Chu Eliza thlarau chan ang Baptistu Johana pawhin a chan ang kha i hnenah hian ka chantir dawn che a. Zohnahthlak mai ni lo khawvel huapah hian Eliza thlarau ang pu mi ni turin ka hmang dawn che. Ti hi Lalpa hian min pe a ni. Sang viau in lo ti nge, ropui viau in lo ti nge. Eliza hnunga lo kal kha Elisa a ni a. Eliza thlarau chan let ni a chang a ni. Tuna rawn kal ka phur em em a chu Frederick-a te thlarau chan let nih chang in thalai te zinga lo chhuak rawh se. Hallelujah! Baptistu Johana chu kawng sialtu chauh a ni. Lal Isua tan kawng sialtu atan chauhin Lalpan min hmang a, ka lungawi tawk a ni tah chuan. Eliza thlarau chan ang hi ka pe dawn che a, nimahsela Baptistu Johana pawhin a chan dawn khan thlalera a khawsa a ni. Khawpuiah khawsa lo. Mi nun danin a nung lo, mi zingah khawsa lo. Thlalerah a khawsa a ni. Thlaler chu a reh em em mai a, Pathian nen lo chuan inbiak tur an awm lo va. Chu nun khawhar chu a man i pe ngam ang em tih hi ka dawng a ni. Mahse ka ngam lo a ni. Tlangval fel pangai tak kohhran a inhmang. Mi awm ang a awm, mi kal dan a kal, kohhran a inhmang pangai nih ka duh a. Thlaler a khawsak ka ngam lo a ni. Ka sawi tum in hrethiam hma em? Mi nun anga nung Kristian nih ve mai ka duh. Mi awm dan pangngai ngawm a Isua zuitu nih ve mai ka duh. Mi tih dan pangngai kohhran a tha lai a inhmang nih ve mai ka duh. Mahse, Baptistu Johana chu khawpuiah a khawsa lo va, mi nun dan angin a nung lo va, thlalerah a khawsa a. Pathian lo chu biak tur a nei lo. Chu nun khawharna chu i dai ngam angem tih ka thinlungah Lalpan thu a sawi a. Pathian hnial ka ngam lo va, aw ka ti ngam lo bawk a ni. Ka ngawi reng a ni. Nimahse rawng kan bawl zel a, rawng kan bawl zel a, ka hriak thin a ken ah chuan ka induh khawp tlat si lo a ni. Kan tawngtai thin, Pathian thil tih theihna ka ken ah hian ka induh khawp thei reng reng lo mai a. A tawp ah chuan ka tang zo tawh lo va, Pathian hnenah ka tawngtai a, Lalpa, i sawi ah i la ding em? tiin ka tawngtai a. Ka thinlunga Lalpan thu sawi dan chuan Pathian chuan a mi kohna leh a thil thawn pek ah rilru lam let tawh ngai lo. Ka tan Lalpan a la dah reng a ni tih hi ka dawng tlat mai a, Lalpa chu fakin awm rawh se. I tan Lalpan a dah kha tur thleng a la ding reng a ni aw. I hawisan pawn i ngaihsak loh lai pawn i chungah la awm reng a ni aw. Lalpa chuan chu thil tih theihna chu i chungah a thlen theihna turin i inphel a ngai. Leiah i phelh chuan vanah ka phelh dawn a ni. Chumi i dawng tur chu nangmah inhawn a ngai a ni tih hi ka dawng ta a. Ni 21 chawnghei tawngtai nei turin ka inbuatsaih ta a ni. Ni 21 chawnghei tawngtai ka nei a, ka rin a ṭah em em mai, ka chau tak zet bawk a. Zan ka mu thei tawh lo. Bang nghenga ka ṭhut lai tak mai hian zan inzahna chiah nge ka sawi thei tawh lo. Lalpa thlarau in ka hai rual loin ka chungah hmuh theih si loh hian bucket a leih hi ka ang berin ka hria. Ka chungah hian Lalpa hriat thar Elisa thlarau chan ang chu ka chungah hian min rawn hleih sak ta a. A tukah chuan damlo ka tawngtai sak dan min thlak ta a ni. Kut nghat e tawngtai kher pawh ngai tawh lo. Thu pe rawh. Thu pe rawh. Authority hriat ka thih che tiin Lalpan min pe a. Chumi ah chuan mak em em mai chu Lal Isua Krista hmingin thu ka pe a, ka la lungte awm hi a taksa atang hian lungte hi rawn chhuak a ni. A mak lutuk, chu lung chu kan char a, kan la dah tha a ni aw. A mak em em mai a, ka la lungte awm chu a rawn per chhuak a nih chu. Kut nghat tawh loin Lal Isua hmingin thu kan pe a nih chu. Ka sawi duh tak a chu, har ka tih ber a chu maw, ka chhungte kalsan kha ka thei kei chuan. Ka hna kalsan pawh ka thei. Ka nun chan hi har ka ti ber a. Mi anga awm, mi khawsak anga khawsak ka duh a. Thlalera Pathian nen chauh a indawr tur awm nun khawhar kha ka dai ngam lo ber a ni. Nimahsela a man ka pek amah chuan Lalpan hriak min thih ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A zuitu mai ka ni tawh lo va, a zirtirah Lalpan min siam tawh zawk a ni. In company ah Isua zirtir an mamawh. Kristian chu America ramah an tam lutuk. Zirtir erawh chu an tlem hle si a ni. A zirtir i ni ngam dawn em? A man i pe ngam dawn em? I nun ah hian Lalpa hriak thian a kang tawh a nih chuan i nun hi a chak tawh ngai lo ang. I hriak thianna level hi engchen nge niang le? A kang tawh em? Upa Ngura te rawn kal, Pu Ngaihawma te rawn kal, rawngbawltu in chah lai Lalpa hriak thianna in dawn kha tun thleng rin tur a ni miah lo. Khang lai khan ka ti a Lalpa thlarau na chhun kha cheu a man pe zel a chhung khat. Rawngbawltu in ko hma ngei pawhin Malaysia pawh ni se, India pawh ni se, Myanmar ah pawh ni se, in nun chak lai ber chu a man i pek lai zel kha a ni. Kha hma nei chan kha tun thleng a rin thei lo. He thlarau thilim chhun khahna kan tih hi chu a kang thei. A kang thei. Chuvang chuan vawiin i hriak thihna chanchin engchin nge niang? Engang pawn tuna in tha nei mah la, motor tha nei mah la, lehkha zir sang mah la, hna tha hmu mah la, Lalpa hriak hi a kang sin chuan i nun hi a nihna angin a ni thei lo vang. A buai tlat, a chawl thei lo. A che tak tak thei lo. Tum khat chu Aizawlah keiin ka tei chhuak a, ka tei chhuah lai chuan chhun lam chawhma lamah khua tha tehlul nen chawhnuah chuan khua chhe thut mai ruah sur vak mai a. Kal lehna tur ka la neih avangin a bul hnai te a ka hmelhriat te inah ka tlan lut a, an motor hawh ka dil a, khawngaih takin i motor hi ka lo khalh lawk mai, kan hnai vai tak te an nia, kal lehna tur ka la nei si a, motor a kal ngei a ngai ni ka ti a, an tlangval chuan a phal em em mai a, an tlangval hi nuihza thlak deuh mai hi a nia, khatiang em em a an motor hawh a phal chuan tun hnuah chuan ngaihthat loh tur a ni tih hi ka hre chhuak ta a. An motor chu ka hawh a, Mizorama motor ah chuan man to ber te zing ami aniang. Chuai motor to hi Mizoramah a tam ka ring lova, changkang ber, nalh ber te zing ami ania. Ka khalh an rem ti mai kha mak hi ka ti bawk a ni. Nuam ka ti em em mai, khatiang motor nalh ka khalh ngai lo a, kan nei pha lo bawk a. Khatiang Aizawl a kan drive phei hi ka hlim em em mai a, nimahsela thui ka tlan lo. Chulai lam mual an tih zawn ka tlan lai khan Ang ka tih ber chu ka motor kha a rawn puak ṭek ṭek hi ang ka ti. A thi dawt mai ni. Aizawl traffic busy zia chin hrethiam ngem ka hre lo, helai in ram ang hi ni lova. Movie ah kan lo hmu thin a, New York pawh hi traffic hi busy viau in ka hria. Hetiang dawn hian in ka ring, traffic hi a busy em em mai Aizawl ah hian. Khati ka motor a thih chuan ka hnung a mi zawng zawng hi ka dang vek mai a. Ka hnung a mi te an rawn au pawr em em mai, mi rawn hau engin sawi ber pawh ka hre tawh lo. A nung thei bawk si lo. Ka tih ngaihna hre tawh lo kha tukverh ah ka dak a, rawngbawltu kan nih thatna kha lo awm a. Kan hmel an hmuh khan thinrim ho kha an thinrim ta lo deuh a, a ziau khawp mai a. Mahse motor kha kan on leh thin, kan start leh dawn thin, a nung thei reng reng lo mai ni. Chumi hnuah chuan kan start a vawi khat kha a nung a, tawite meter tlem te ka tlan a, a khuh ber ber a, thi leh zel mai a. A mak lutuk kha motor kha. Kan start a nung ve lawk a ti chuan tawite kan tlan a, meter tlem te kan tlan a, a khuh ber ber a thi zel mai ni. Ka hnung ami ho khan mang ang ta rawn chhuk ta thup mai a, tichuanin traffic police te pawh kha min hau lo, min hauh lo poh leh kha ngei ka kung ting mai a, ka motor kha a chhi a nih kha kan ring tlang ta a ni. A inti mechanic deuh deuh ho kha ka motor hma te kha min rawn hawn sak vel a, an rawn check vel a ni. An rawn zawng viau a, chhi an hmu thei lo. Kan buai khawp mai tumah chu an phun lo. A inti thiam deuh te ka motor hnuaiah khan an zuk lut a, an zuk check vel a, engmah a chhia hi kan hmu chhuak thei lo a ni. Tichuan a hnu deuhah khan pa pakhat hian Khawmaw Frederick, a steering zawnah ka lo thu teh ang a ti a. A steering zawnah chu kan pu a thu chiah mai chu. Frederick lo kal teh a ti ka kal ta. I motor hi maw eng ang pawn siam mai la, enkual mai la, a tha thei chuang lo vang a ti a. Ka pu nga ti maw ka ti a, aw a chhia awm lo. Oil i nei lo. Petrol i nei tawh lo. Khu a zo vek a lo. Empty a kawh khu a hnuai a luh a tha chi ni lo. A hma hawn a tha chi ni lo. I oil a kang tawh. Ka zak em em mai a. I nawr ang u hmiang an ti a ti chuan an hnung a mi ho ho chu tlawmngai an tang a traffic police ho chuan ka motor chu min nawr pui ta a ni. One two three an ti kan nawr luih luih mai a. Nawr ve ka tum leh lam phal bawk si lo. Thu rawh min ti min thut tir a min nawr luih ka zah ka zah a zia che. Ka hnung a mi zawng zawng ka ti muang vek bawk a. Aw oil kang a motor khalh chhuah pawi zia chu ka ti a ni. Ka motor kha eng angin changkang mah se, eng angin nalh mah se, man to mah se, oil a kan tlat chuan a nihna angin a nung chhuak thei miah lo a nih chu. Tichuan oil station ah kan innawr thleng ta a, ka pawisa ang zawng zawng chu ka la chhuak ta a, a man ka pe ta a, oil chu min rawn thun sak ta a ni. A khat pawp in oil chu kan thun ta a, kan start leh chu chu ka motor kha a rawn rum chhuak ta a, a light a rawn eng a, a nihna ang zawng zawng khan a engine kha a rawn nung thei ta a ni chu. Unau tu chutia motor ka khalh lai chu ka thinlung a rawn ri ni chu. Eng ang pawn Pathian thu ka zir in ti mai la, eng ang pawn thusawi tur hian coat nalh rawn ha mai la, eng ang pawn pheikhawk nalh rawn ak mai la, eng ang a biakin mawi pawh nei mai la. Unau tu keimahni Pathian hriat thihna hi a kang si anih chuan kan nun hi a nung zo tak tak lo va, kan kohhran hi a nung zo tak tak lo a ni. He kohhran hi a mawi ka ti, inbiakin hi a ropui ka ti. He mai min kal kual tir leh tum la ka bo nge nge ang kei chu. A mangan thlak ka ti in biakin hi a ki kawi nasa si a tam si. Nimahse leh kanga biakin nalh 2 million chuang biakin nei pawh ni mah ula changkang mahse nalh mahse Lalpa hriat a kang si chuan inkhawm hi a nung thei chung lo. Kan zai a nung thei chung lo. Video in thiam takin la mai la sound tha tak nei mah ila Lalpa hriat a kang si chuan kan zai hi a nung thei chung lo. Inkhawm tur hi nalh em em mai la, motor tha berin rawn inkhawm mai la. Unau chu keimahni hriat a kang si chuan engmah kan ni thei chuang lo. Dik taka sawi chuan inkhawm pawh kan taima lo. Nawr kan ngai. Kan chanvo ten min nawr a, kan mawhphurhna ten min nawr a, a mawi lo kan tih avang ten min nawr a, vawiin ilo en fiah rawh, nawr kal reng i ni leh tawh a nih chuan nangmah hriak kha a kang a ni mai lo maw? Unau te Aizawl tunah hian kan chak lo mek a, kan biakin hi a mawi lutuk Aizawlah. Kan kohhran ringawt pawhin mi 2000 chuang kan ni. Kan biakin hi a mawi nia. Kan sound te pawh a tha ve lutuk. Nimahsela tunah hian kan oil a kang mek a. Inkhawm peih kan tlem telh telh mai ni chu. Unau tu chutiang a ni kan hlo avangin he thui Lalpan min rawn ken tir a. Vawiin in tha i chen a tawk lo va, motor tha i khalh a tawk lo va, i changkan a la tawk lo va, nangmah Pathian hriat thina chu a tharin lo thleng leh rawh se. Chu tur chuan a man i pek ngam a ngai. A man i pek ngam a ngai. Hriak thina chang tur chuan a man kan pek a ngai a ni. A tawp khar ang aw. I nun khan a man i pek ngam a ngai a. Isua ai i chhungkua hmangaih chu. Krista vangin tuar ngam mai rawh. Krista vangin chang ngam mai rawh. Nun chang ngam chu Lalpa thil tih theihna an hnenah a rawn thleng leh thin a. Shadrach-a leh Meshach-a leh Abednego te pawh Lalpa awmpuiin an chang zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini chu kan inhmangaih lutuk a maw? Kan inhmangaih lutuk a. Ka pa tawngkam pakhat kan belh lawk teh ang. Ka sawi rei tawh em ka hre lo va. Vawk kan talh thin a. Ka pa hnathawh chu vawk talh hian ei zawng thin a, ka pui thin a ni. Tichuan kan tleirawl chhuah tirh kha a ni a, tlaivar pap pap a vawk talh te, vawk han rawh te, a khuh te khan min ur a thu deuh te hian ka inhre thin a, Bible chhoh lai kha a ni bawk a, kan han tlaivar chuan ka hmai te hi a ti bawl hian ka hre thin a, ka pa hi min hau a ni, aw ka fapa i ni ka hmangaih teh lul che nen, nimahsela ka khawngaih hman lo che nang chu. Ka khawngaih hma che nangmah hi i lo inkhawngaih khalh zel a ka pa hian a ti. Ka khawngaih hman lo hrim hrim che. Ka khawngaih hma che nangmah hi i inkhawngaih zung zung zel a. I pa khawngaihna i chang thei lo ka pa hi min ti a ni. Rawng ka bawl hian tunah keimah hian a ri hring em em mai ni. Aw Pathian chu ka pa a ni, a fa te kan ni. Lalpa hian kan tawrh te min van khawngaih tak em. Amah vanga kan chan te min van khawngaih tak em. Pathian thil tih theihna rawn lantir a chak a, a khawngaihna rawn lantir a chak lai hian keimahni ka lo inkhawngaih khalh zung zung a ti rawh. Chuvang chuan nangmah ai, i chhungkaw ai pawhin Isua hmangaih rawh. Chu mite chu Lalpan a zirtirah a ruat thin a, a thuruk a enkawltir thin a ni. Lalpa chhi fakin awm rawh se. Kan la lut ang. Pathian thuruk i dawn fuh tawh chu i nun hi e, a khawih danglam ngei ngei ang che. Speaker te thusawi chin chauh a mi a hriat. Pastor te thusawi chin chauh a mi hriat nge a falin Lalpan a thuruk a hrilh tawh che ang. I hnenah Pathian in pawh nei chang tawh ang. Chu chu i chang a i nun hi a khawih danglam ngei ngei ang. Chu tur chuan a zuitu te hnenah thuruk a puang ngai lo. A zirtir te hnenah chauh a puang thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Damlo tawngtai dam hi Frederick a te khut chauh a ni lo. A malsawmna ringawt chan tum hian kan thu tur a ni lo va, kengtu ni turin, a zirtir ni turin Lalpan a duh che a ni. Chu tur chuan i nun hian a man i pek ngam a ngai a, i khawvel ai pawh Isua i hmangaih a ngai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tawp berah i hun khan a man pe ang che. I hun, i time khan a man pe rawh. Ka buai ti suh. Kan hna, kan busy ti suh. I hun khan a man pe rawh. A man i pek loh chuan Pathian hriat thian a nangmah luang lut thei ngai lo ang. Tun kar chho ah pawhin i hun hmangin a man lo pe rawh. Thil dang zawng zawng ai chu hriak chang tur chuan a man lo pe rawh. Ka rawngbawltu ngaihsan em em lehkhabu hian ka nun hi min khawih danglam a. Chu lehkhabu ka chhiar a ropui ka ti em em mai chu America rama rawngbawltu pakhat hi a ni a. Tumkhat chu kohhran pakhatah thu ka sawi a ti. Thu ka sawi chiah mai Lalpa thlarau hian kha kohhran zawng zawng kha uap khat vek a ti. Hai rual lovin thlarau thianghlimin kan inkhawng kha min awmpui a. Thu ka sawi zo pastor nena kan inchibai tur pawh thlarau thianghlim awmpuina kha ka la keng a ti. Pastor chu a tu tawp mai a. Chutiang khawpa nasa chu Lalpa thlarauvin min awmpui a a ti ni chu. Kohhran mipui hian ropui an ti em em mai a, zanah thusawi leh tur ka ni a. Zan thu ka sawi ngaithla tur chuan mi tam thei ang ber an hrilh tur thu te, zan inkhawm chu an thahnem an rin thu te min hrilh a, Pathian hnathawh kha chan leh an beisei a ti. Nimahsela chu khua atanga hla vak lo ah hian ka nau hian pasal a nei a. Kum nga vel ka nau nen kan inhmu tawh lo. Ka nau chu ka hmuh chak em avangin inkhawm kan ban chuan ka naute inah chawi tur chuan ka tlan phei ta. Ka nau pawh chu min lo ngai em em mai a, ka chawhmeh duh zawng apiang mai kha a lo siam a, min hmuh chuan min kuah a, a hlim em em a, sawi tur hi kan ngah lutuk hi kan sawi zo hman meuh lo. Kan inkawm char char a, ka duh zawng tak eirawng min lo bawl sak a ti. Ka naute chawi dawhkanah chawi tura ka thu chiah a chu ti. Chaw ka la khawih hma hian Thlarau Thianghlimin ka thinlungah thu rawn sawi ta a ti. Ka fapa, tawngtai tawh rawh le tih hi dawhkanah Thlarau Thianghlim aw hi rawn thleng a. Ka thinlunga Thlarau Thianghlim aw chu ka chhang a ti, ka hnial a ti. Lalpa a awm ang lo emai. Chawi dawhkanah ka thu tawh, ka thawh leh chu a mawi tawh lo. Ka nau nen kum nga vel kan inhmu tawh lo. Ka kirsan leh chu a dik tawh lo a hrethiam lo vang. Ka thinlung hian Lalpa Thlarau chu a chhang a ti. Mahse aw dang reng reng a thleng tawh lo. Ngaihṭha tak chuan chaw chu ka ei ta kan inkawm chhun zawm a ti. Chaw i kham biakin lam ka pan ta zan inkhawm chu ka ding chhuak leh ta a ti. A hma ang reng reng khan Pathian awmpuina hi a thleng tawh lo va a ti. Kohhran mipui mak ti lutuk hmel hmuh hi hreawm ka ti em em. A thusawitu ngei pawhin thusawi chu hreawm ka ti em em mai a. Mipui beidawng hmel chu min ti hreawm ber a. Inkhawm ban chuan min min chibai ka hlo avangin a hnung lampangah ka chhuak ru a ti. Rang takin ka haw a, hotel ah ka lut chu khumah ka bawk thlawp mai a, Pathian hi ka chhuah chah la a ti. Lalpa engati nge khatiang khan min tih? Tiin Pathian chu ka hau a ti. Rang takin thlarau thilim aw chu rawn thleng ta a, ka fapa, tawngtai rawh ka tih lai che khan i tawngtai duh lo alawm. Tawngtai rawh ka tih lai che khan i tawngtai duh lo alawm tih aw hi rawn thleng a, ka hnial chhunzawm leh ta a ti. Lalpa aw mang tawh lo, ka nau in chaw ei min siam sak tawh a, ka chhuahsan a rem tawh lo. Hawi la ka nau in a hrethiam lo vang tia ka chhan chuan thlarau thilim aw lo thleng chuan ka fapa, khang i kalsan leh i chan te kha a man i pek tur chu lawm. A man i pek ve tur chu lawm tih aw hi rawn thleng a ti. Chuvang chuan zu ni tawh lo, drugs a ni tawh lo, mipat hmeichhiatna a ni tawh lo, rawngbawlna nung nei tur chuan sual ni lem lo. Pawimawh dang kan kalsan te hi hriak thin a chang tura a man kan pek chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te chu chu ka la fu em em mai a, kei rui thei thil ti thin ka ni lo. Nimahsela sual kalsan tur ka ngah lo. Zu ka in ngai lo, drugs ka ti ngai lo, mipat hmeichhiatna chu tiang a tlu thin ka ni lo. Nimahsela ka hun hmang khan a man ka pek a ngai a ni. Amen, Hallelujah. Ka hun hmang khan a man ka pek a ngai a ni. Unau te chu a zir hian ka zir a, ka hun hmang hian a man ka pe thin a. Lehkha ka zir lai pawhin kan chhungkaw in hlawh fa kan nih nasat lai pawhin nitin mai hian darkar hnih ka tawngtai dawn, darkar khat ka tawngtai dawn, a man ka pe thin a ni. Kan veng atang hian veng pathum te hi zan tin hian keiin ka kal tawp a, kan in a zim avangin ka duh angin ka tawngtai thei lo, a zim lutuk a. Biakin ah duh duhin ka lut ngam lo. Chuvang chuan tawngtai ka duh avangin nangni angin park kan nei tha lo va. Kan in atangin ka chhuak a, veng pathum, veng pali te hi ka kal ngat ngat mai a. Ka kal pah hian prayer walk kan tih ang mai hi ka tawngtai char char thin a. Unau te ruah sur hnuaiah pawh ka tawngtai a, exam ka neih pawhin ka tawngtai a, hnathawh kan buai pawhin ka tawngtai a, a man ka pek ngam a ngai ni tih thupuiah ka nei tawp mai a. Nikhat ain dakar hnih ka tawngtai lo hi a awm ngai lo ang. Ka van tawngtai nasa tak em, a kum tel chu tiang chu ka tawngtai a, harsa ka la tih ve deuh chu ho in ti mai thei a. Hei Mizoramah chuan kan thil ngaihhlut chu kan ngaihlu rual vek mai zel a, icon kan ngaihhlut chu kan ngaihlu a, comedian search kan ngaihhlut chu kan ngaihlu a ni. Kan en vek mai zel, hetah pawh i lo en vek em ka hre lo. Kan la hre reng Mizoram chhani te hun lai te. Khami comedian search hun lai te khan in tin hian kan en. Mahse ka tawngtai hun bi a rawn thlen tawh chuan a hmuhnawm lai tak pawh ni se ka chhuak tawp mai zel a. Khang ka chan te kha a man ka pek tur chu ni hi ka ti thin a ni. Zanah hian veng thenkhat te ka kal lai Mizo in vek a ni Mizoramah chuan TV atang an thil ngaihthlak hi kawngpui atang pawn a hriat vek theih. Zai an ngaihthlak hi a hriat vek theih, fiamthu ngaihthlak a hriat vek theih. Aw ka kal pah hian ngaihthlak mai ka van chak ve thin tak. Sual a ni lo, Utai convent kha. Comedian search va ngaihthlak kha sual a ni lo. Mahse zu ni tawh lo, disciples ni tur chuan Amen, Lalpa chu pakin awm rawh se. Drugs a ni tawh lo. A hriak thil chang tur chuan ka hun hian a man ka pek a ngai tlat mai ni chu. Lalpa chu pakin awm rawh se. Remawi zai khuai tir tlang khan thlarau thianghlim in vawiin inkhawm in min awmpui tih ka hre tawh a, a nuam tak zet a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute a man pe hian ka tawngtai ngat ngat mai a, Lalpa hian min chawimawi let ang tih te ka suang tawh ngai lo. Nimahsela lawmawm ka ti em em mai chu Covid laia TV Home Crusade a thu ka sawi khan khang comedian search te Utai content en ang chiah khan ka thusawi min an en ve a. Aizawlah chuan ka thusawi ngaithla turin traffic a zam a, a veng tawp ten traffic a buai ta a nih chu. Unau deuh mahni nun chang ngam te chuan an hum him thin a, Krista avanga chang ngam lo te chuan an nun zawk hi an chang leh thin a ni. Vawiin i busy lo ka ti lo a, i buai lo ka ti lo, i nun khan disciples ni turin a man lo pel a, i hun khan disciples ni turin a man lo peng che. A tawp tiin ka khar ang. Ringtu satliah hi chu an tlu zel dawn. Ti hi tawp khar ka duh a ni. Ka sawi rei ka hlauh avangin ka sawi tum zawng zawng ka dah lut lo a, ni dangah ka la sawi vel ang. Ringtute chu an tlu an tlu dawn. A chhan chu hun hi a hnuhnung chho tlat a ni. Tluksanna a thleng dawn, that duh lohna a thleng dawn, sualna a pung dawn. Kristian 60 in ni hi a ngaihthat thlak ngawt lo. A hming chauh a ni, religious an fill up duh avanga religious a Kristian a fill up chauh hi engzah nge awm ang? Chuvah chuan hun a khirh dawn. Chuvah chuan ringtu satliah i nih chuan i tlu i tlu dawn. He hun hnuhnung hi i pal tlang zo lovang tih a hlawhawm tak zet zet a ni. Chuvah chuan khawvel hi Allah ramah chantir tumin Mosolman ho an tang nasa lutuk. An Mosolman hruaitu pakhat thusawi ka hriat fuh phei chu. Khawvel hi Allah ramah chantir turin America ramah 9/11 bawm a ngai tawh lo. Thlawhna hijack a ngai tawh lo. Suicide bomb hak a ngai tawh lo. Europe a million 50 vel Mosolman ho awm khuan Europe hi Mosolman ramah an chantir dawn tho tho a ti a ni chu. German ram kan ti sangni 50 chu Mosolman ram a ni an ring. France, Paris kan tihah hian thalai tam zawk hi Mosolman an ni tawh. Netherlands hi kum 15 hnuah chuan Mosolman ram an ni an ring. Russia kan tih te ngei pawh hi an thalai tam zawk chu Mosolman an ni tawh. Unau chu Setana hian nasa takin ram lak a tum a ni tih hi ka sawi duh lai tak a chu. Europe ho Pathian chu football an ti thin a ni. Chu chu Mosolman ho in an rawn bitum chat chat mai a. Kan football club tha thlai tuna an lei tawh a tiraw. Neymar in hre vek ang ka ring. A tirah chuan 100% Jesus tih kha a rawn ziak a, a rawn khum a ni. Mahse PSG ah te Mosolman club ah khelh tawh chuan kha kha i ti thei tawh lo an ti a tunah hian. Isua kan au chhuahpui nei tunah hian Mosolman te hian khawvel hi lak a tum mek a. UAE Arab ho lah chuan hausa em em mai tiraw. Khawvel hi awp an tum mek a. India ram atanga lo kal kan e Hindu ramah khawvel hi tunah hian Pu Modi te an chantir an tum nasa lutuk. India pawh kan ti hleih theih tawh lo Hindustan kan ti a. India kan ti hleih theih tawh lo ni Hindustan kan ti nia tunah tawh chuan. An tum dan tak tak chuan Myanmar te Thailand kan ti te China tih te khi hmana Hindu lal ram te kan ni kan la leh vek dawn tih hi Modi te thupui ni tunah hian. Delhi hi India capital nih tir reng tawh lo va Varanasi an Jerusalem ve ni chu. Capital a sawn an tum te an ti hial a ni. Chutiang khawp chuan Hindu lal ramah khawvel hi chantir an tum a, Mosolman lal ramah khawvel chantir an tum a. Chung hunah chuan ringtu satliah hi chu an ding zo dawn lo. An tlu dawn khawp ti hi ka sawi duh lai taka chu. Chuvah chuan khawvel hian a mamawh chu disciples a hmachhawn a ngai. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mite an lo ding a nih loh chuan unaute u khawvel hi a lah ramah chang mai ang. Khawvel hi Hindu lal ramah chang mai ang. America ramah hi Pathian ngaihsak lohna hian a tuam mai ang. Chuvang chuan believers chauh ni lo, followers chauh ni lo, disciples ni turin Lalpan malsawm che rawh se. Hallelujah! Disciples ni turin Lalpan buatsaih che rawh se. I nun khan a man i pek a ngai a. Vawiin thutlukna thar siam rawh, commitment thar siam rawh. Nangmah ai pawn Isua hmangaih turin. I chhungkua leh i neih ai pawh Isua hmangaih turin thuthlukna siam thar leh la, i busy viau, i hun hmang khan a man lo ve la, Lalpa hriakin a chhungkhat leh che anga, i engine chu rawn chak thar leh anga, Lalpa hriak chuan a tinung thar leh dawn che a ni. Chu tur chuan vawiineh hian Lal Isua ka duh zawk a ni. Vawiineh hian Lal Isua tharin i thlang thar leh la, a zirtir ni turin inhlan thar ang u tiin vawiin Pentecost Sunday ah hian Mi zanga hnenah Isua inlar a man pe ngam. A disciples tak tak chu 20 chauh an awm a ni. Vawiin hian khawvel pum huapa Pentecost ni in hmang. Nimahsela a man pe tura inhlan, mi 120 tawngtai anga inhlan hi engzah nge a awm ang? Khawvel tukverh khar a, khawvel kawngkhar khar a, Lalpa hriat thihna chauh chhunkhah te chak a, tawngtai hi engzah nge a awm ang? Vawiin keimahni a pawimawh dang chu inpun ruak ila. Lalpa chu chu ka chan e, a man ni rawh se. I hriakin min chhungkhat rawh tiin vawiin hian inhlan thar ang u. Kan thusawi Lalpan kan za tan man min sawmsak rawh se.